khonge ZAWLNEI VAWRA chanchin ngai thla chhun zom I han tum le do nang o ZAWLNEI VAWRA Ziaktu RT Puia Mavala laldonga chu aizol lam kal le thut angaya wangin zin turin a in siama asipai bek trial lian taka chuan a thomhno a khunga asipai thomhno then khat chu mel hriat lo te po in sipai ani zia hria se adu awangin a habok in report tura kalma ni se an khua a nei ma saber ni turin television hon nge atum tata a hlemin a phei khai po a zang zak zak nge mai television a hon hnu a khotlang minol puin an ngai san tur chia tele rin sangi bula in ti thei chu a chak na sa to hle maya khua a chua san don hnaia chuan zaomaru putur a phaka zaoma chuan kha zin chuak le turiwa ang ve khoilama nge ti in alo zot vara laldong chu ngei na lo hle ma se ti lan atum lo laldong po chuan aizol kal le lok kanga ya lom le ni jan kha I ho ta dai si a thu pui po kan vei tak tak man hlei ne ati ve a zaoma chuan ni e kapa dam lo han chua san reng ka du vak lo atin ni ati ve maya thui tak an kaldun hnuwa chuan an pe na tura inang talawa an in then don chuan laldonga chuan zaom kha ka soyang khan tran min lo la puin na sa te o rin sang hi ka du tak zet ani nang athian ber ni in an soya ka thian pa ini boka ka ring che ania ati a zaoma chuan ni e kan tum don nia ti in a chang ringota aril ru taka ero atum bik lo hle laldonga chu a hret rianga rin sangi a chang lo ani po in laldonga chu adu pui lo na sange mai ma se a hlo thon ber jok ero chu rin sangi chuan alo du ve palang ti ani pudo mata ina chuan puvora chu an hruai chho le tange nge a thu thleng sa ya chuan mutirin pudo ma chuan avil khara puvora po chu tui takin amu chia mai angai thattak de hnu chuan huan pal hungna tur phelsep azum santa a chuti lai chuan an then ompa bok chu a phelsep zum na bula chuan aron kala sang hlaya chanchin kha ilo hre to em aron ti hluta pudo ma chuan shena enge anita a keini jong kan om chuta kan beng te hi avar lo khopania alo ti let ve a an then ompa chuan nijan aram rian atangin zanlaya aron tlan honga dam lavin amuhal char ani ome mu thiang lo a mu ani ange ati maya asampo atatan der mai ati a pudo oma chuan ekhai a o avazia lo vemole samtla khopa hannat ngal mai chu mi soi chia hi kalau hre thina chutiang tak chuan lo wangin alo nat thei animo atilet ngal wata an then ompa chuan ni e amak khop mai pate in la huai ve zet ani veinen angam lo atong ta ani ange chanchin zo don la in ama la chuan mule mal ala nei thei lo ani oma ati a in chung lama ring sang in sulai chu ron tlan chuakin pa ron lut vatte puwar om dan so amak lutuk aron ti chuaka pudo omate thian dun chu an tlan lut vata puwara chu amut na thu thlenga chuan thu in alo meng pual na samaya ataksa chu a in soi hlok mai bok aban le lam chu kak zetin a pharda a akut le lam ero akor om tham nan a mang le thung puvor I tha em puvor an awa an soi noka mutir le antuma ma se alo tang ve na sange mai an then ompa nen thapui chua an tran hnu chuan an mutir thei ta sha ma mak an ti dun nge mai rin sangi po asira tangin hlau thong mel takin alo en ve renga an thla fel chia tia chuan puvora chu chiang zet le mitmeng fel nal hian aron thu chuak le ngal hlol maya in chunga om ho chu ngun zetin amel kuala mu thei khopin a mel chu aron in thak danglam ta ani ber mai ama a tar hriselo tak mel berve chep kha ani ta ho lo a mel chu aron thadeu sot mai ni hian a hriata
ama ain alang no pang ta zoka a hrisel hmel viau bok amit menga chuan huat na tam tak apai ti a hriat theia zawl nei VAWRA phena VAWRA chu aron lang tan ta mak anti em awang chuan chet na chang an hrelok lova ngoi rangin an en reng ringot mai chuta VAWRA chu ron tong chuakin otham chhal hian ka tha aron ti ringota adinga chua mai atuma ma se pudo ma chu aron har chuak ta hlawa puvor mulero adi changle tafaka puvora ero chuan she om po in alang lo rin sang kong ka nei lama om chu ngun zetin a en thung rin sang chuan hlauril ru zetin alo ding sai ve ngar boka pudo ma chuan po din atuma ma se achak kher mai a hne lo lam ma ani chu an then ompa in a hmu chuan alo pui ve ngal fata an kuai bet sam ani bere puvora la chuan shelo ang mia mai hian kalloi alatum pana ma se patling pahni in an chel tak tlata chuan atha tha in ading ngoi tarenga puvor I har chiangem ti in an soile noka puvora ero atong du hau to lo lung oi lo mel zetin pudo mate pahni chu a en reng thung puvor tia an kau sek tak nu chuan aning ta deuh ani ang puvora kanilo aron ti chuaka amut na nga ya chuan amule a reilo dewa chuan atong vai zui tanwa nuwa pudo mate pahni chuan mak ti zetin puvora om dan chu an en renga adam lo na viau ani hi ven deuh chot angai don ta ani ang pudo ma chuan ati chuai reya reilo te chunga thil thleng mak sak tak mai chu rin sangi chuan alo thir ve renga puvora chu a hlauril rungei mai ami zia le hmel mang thlenga in thak ta dai mai puvora chunga chuan damlo na satia mai nilo eng thil enge motak in thupuru a om a ring tlat ani kho adul rui awangin na tul tak nei ti lo chu na thokin an chuak lova no pang school chol ni alo ni le zel nen kholaya chuan mi hmu tur an om nok reng mai pudu omate ina po in chuak thin te an ron lut khom naka puvora thut thlenga lo mureng an hmu chuan chanchin an zot sap hloma sang hleyata ina adam lo thu ria a chanchin ngei vena chuang kai anin sul pel zut ve reng bok patling then khat chu kot ana kho chuan pa in an ti mam mai boka an tia chuan sang hleyan ram huai dingei tur a hmu thu atangin laldong ati vi lei tum thua an kaya pa pakhat chuan ain soi ang taka aron hon ani chuan kan khotlangin mason na mel thar a mudon tina ani maya fapa sipai tang nei ve depo acha om rum mai ka ti ati a abula thu chuan ngoite sipaya hi chuan du to kinzu andong thaye anti a tak nimo chutiang alo ni chuan keizong mani fate zu in tura tir liangot zong ka hre zong tak ani kati alo ti ve a then khat chuan zu te chu an in du le du lo a thu ani mai alom an lo ti po chuan chu po ni se ka du chuang lo zu in lo ta po ni se ran laka nun na chan thei reng an ni a helaya nei em lo le ngei chuang lova kan lo om thei chung chuan ka ot chuang lo ti in atang ve tlat thung chutia anin hnial deuh bap lai chuan sang hleya har chua thu an ron soya a chanchin soi ngai thacha kin an tlan lut ngal hloma sang hleya chu khuma an lo thut mut tira amit menga chuan ala felzan lo ti ero a hriata ma se an biak na ang chu fel takin a chang thung enge a hmu chia ti an zo chuan ala hlau thong hmel viau ni in alang puvora son min ti thei alom mole aron ti chuak ta nge a in chunga om ho chu anin beru sap hloma papakhat chuan sang hlei engtin chi amo ati thei chea a hlom viau emni mak ti mel zet hian alo zota midang ho po chuan chutia kan pathian thu oi ZAWLNEI ber ipu tat maidan chu hriat chian awachak om em alo ti ve boka sang hlei chuan harasati mel fe hiam a chanchin chu a soita a
pon lama tanga min ko thom ka sia reng awangin thlama tang chuan ka chuak le thina engma mu ka nei ngai lem lo thung ruwa aron sur nuwa ero ka thlam kong khar aron soi na samaya ka chempui ne na ka han hon chuan thlam kota puvora ni nge in ka sia abop alo puvung maya alo nui war mai bok chet mai na chang ka shelok lava chuti lai chuan abop put lai nge maya min vom atum ta ka chuan thlam chunga katlan lut nga la kong khar po ka hol kal nga la ni ma se dap kar ong siar atang te chuan alu aron rol lut thaya min nui vak vaka aleite apot dok thul min in siam chiat khum na salutuk khatiang taka rap thlak kha kala mungai lo ka ipte pui chu in karon tlan hong taringota kong tluanin karualin atlan ve a ani phei chu atlan ve po in ka shelawa a ke king khatin a sot thau ni mai in ka shria ati a asoi jong po chuan a mel mai chu ala hlau hle ti hriat zetin a in thak dang lam ngal roka in chunga ho chu an rideu mumma chuti lai chuan papakhat hian athim om si a puvora ani ti ichiang me mo ti in alo zot let kawa sang leya chuan ama nge chuni in ka hria ti in alo soya anui rol te kha kabenga hian acham tlat reng mai ani ati a kil khata tangin sang leya pa chuan vora ko chunga tulum alu tani chu alo ti supa sang leya pa thu soi ngai poimo lo fe hian pakhat chuan sang lei isoi ang tak ani chuan khotlang hruai tu te in ron khoma puvora chunga kut kan thlak angai don ani chu ma se zona pakhat lok nizan zu I inem aron ti ta khau a chu mi zot tu chu a thian pa nun nga ka pa ani afapa nun nga ka po zu arui sual chang chuan ram huai mu angin a in soi thina chumi awang chuan sang leya po azurui sual wang ni mai tura angai deuh boka sang leya chuan in chu ka in alom ma se ka rui lo ati maka nun nga ka pa chuan nang ni rui lo in ti hi chu in lo rui le je thin alom mole ati a sang leya chu angoi zui ta a angai tua let po in arui wang ni in a hre thei lo a thin te po arim jok rum mai ma se a thian pa nun nga ka pa ani na mai ba ka khotlang hruai tu te zinga mi engtik lai po a haungam tu ani awangin aza ve hle mai nun nga ka pa chuan zu te hi no pangte etilavin angol in vei to a nun nga ka nge po in to lo turin ka sil nem to arui sual chang la hian ram huai mu angin a in soi fo le ngal min run thei khop a ati zuya ruat saka po kil khata alo thungoi ve renga sang le thu soi jong chu angai thlave renga chuta thil hriat chua thut nei ni om takin pon lama atlan chuak ta nga la azurui wanga nun nga ka pa in apu saklat ta ka chuan sang le po a in ring hlel rum mai ma se hrechiang in a in hresi nun nga ka pa la in tulum ti te la thupua chop mai atitlat mai si a nun danga pa chu palian lam ti phel phol tak ngai sam ruve zet mai ani thilmak nia an soi thin fia du le oi lo ching zet ani ve boka mitam tak chuan abula om aha dam thak athamuan pui om an ti thin reng ani sang leya po ama zan lama aton chu a hrechiang viawin in rema se zu arui miau awangin tlemin a hlo thon na about a dewa ma se abenga puvora nui ri chan tlak tele amit thla a ati theidan chiang zeta ron lang le wai thin ero chuan alatin tim sung mai mi ngaya doi zepni adu bik lava chuwang chuan azurui suala chuan alanga pavin apom ve ta zoka aruk tak ero chuan ala hlau em ani ruat saka chuak ta chuan zoi muangin pudomata in lam apan thachat chata tual zon zau zeta chuan ading wanga pudo omata ina mi om deuh lei chu a hmu pha a akal hre le deuh ta ka wangin muang changin an in lam panin a chho le ta nak zoka
hlataka ruah sur pachiai mei chu a thlir wangwanga aron sur thlen mai arin lo awang chuan aro put chu ngat mewin a chawla thi thaw a re duka boruak ero adai nuam viau thung ma se zaoma bianga chuan thlan tui aron luang zoi zoi tho mai midang te phak lo nia a in nge na chuan anu thi ni atang khan a thin lunga mun aron changlian chho deuh dewa anu thi ma kha chuan nu le pa thlasar hnuaia engma dangai bik lavin a om thin an din mun a in thlak ta thut ani lava anu boral na chuan a in rin tok na le a ril ru chapau ve na zong zong chu thana aliam pui ta zok ani ai zo lama apa puia te hnen lama thlen thlak ve roi mai chu adu to din mun in siam nan tal po ti in a hon ve le a apa hne na soi atum ta a rin sangi chuan angai tu ana ati buai te e chuti lain a om dan ngai renga a om chung chuan phu thei donin a in che chuang lo ma se adu thu tal chu a kal san dona a hril ve ma na VAWRA tui taka amut na bula chuan pudu omale an then ompa chu an thu a in leng tlangwal dang te ero rin sangi havin bathara theibolin an rilai lai thung chuti lai chuan puchuan oma aron lut ve hlol mai pudu oman a mu ve le chuan puchuan om ve te mial che chuan ron leng ro khai khoilam thi chia in nge ron chem lut ve te nol chia ti in alo chhon vata puchuan oma chuan thut pa in VAWRA mu chu a en vung vunga engdang ni la ve hei kan VAWRA hi alom le adam lo thu la engma kan che be si lava enge a an ti in karon tlo ang chu kati a ati buai khop mai cheu ani mo ati zoma pudo ma chuan ti buai la ve hei lalrin sa ngi te pu ngang hi ani a kan hlim pui zo khope ti in alo changa puchuan oma chuan au ki thlakin zoi deuh sap hian a buai thlak ani hi mi ti buai lo chu thiam reng reng anei to lo en thlasun om nge mai nang ni pon lo ti thawak du su in tan buai na ba a thlen lo topang ati a pudu ma chu alo ner deuh soka chuta sang hlairam riak la chu alo ti thai ani oma enge kan VAWRA om zia hi le ti in azot zui nga la pudu oma le an then ompa chu makti in an in en ring ngota pudu oma chuan alo ti thai tak takamo ti in ring hel deuh si chuan azot nona puchuan oma chuan ti thayang chu mole a in siam chiat khum ani ome then khat ero chuan sang hlai zurui mu sual mai ani chu an tina a santlak then pha na khopa lo om ero dot mai ani karing ve lo ati chun jom bawa pudo oma chuan VAWRA lam chu a ena nimin lama kan ti tindun na atang chuan thil thalo engemaw tak soifia thiam lo achunga hian a thleng ni in ka hria azai ngai taka kan enkol atul ani anat na vai hi damlo na satlia ani lo thil om dan ka thlirin mangai taka enkol amamo ani damdoi manga enkol chi ni in ka hrelo khoya kan thu chuak talo se puchuan omate po kachung te ati theive om chun in ni a eng ang po in lo om ma se dua in ngei sak nep deu alom ati ve ta faka chuta keini chuan ato thlengin kan en kolang kan then om maya riang vai taka a om hi kan mu thei lo ani ati zoma athu soidan chu adu dan ani bik lo viau na a puchuan oman in hmai za na nei lek lava VAWRA aron rel bor mai adu dan ani bik lo ani chuta puchuan oma chu in soi thiam tum zetin ama hian azir lo walom min ron po tur po in kan in aron chuang kai khat em boka keini kan lo buai thin si a ati ve vata pudu oma tong le atum lai tak chuan an then ompa zok chuan du tok te ang u mitlem te kan oma thu a in hmu lo viau chuan kota kan tlangwal thu te son min nui zat palange ti in alo pot chat ta thunga puitling ve ti taka an ngoi dun tara na
Puvora chu aron che triala aron menga pudu oman amu vele chuan puvor iron harto mo cho i ei payangem ti in azot ngala harsa ti mel zet hian aron thu chuaka puvora po chuan thatevin aril tram to thu alo sei ve boka engma hrethiam om lo tak hian engtia renge kamut to a ti in azot zui boka puchuan oma lo om ve ero tongkam khat ma in abetiu der lo thung pudu oma chuan ala rei love I taksa kha anale thum to lo mo ti in omzenai zetin azota puvora chuan a in ngei tu vung vunga pudu oma en chung chuan kasil to tak chemo ati chuak lol mai chuta kasil thum mai ati zoma angai na hriat lo mel zetin an then om pa le puchuan oma chuan an lo en he ho mai boka pudu oma chuan rin sangi pon lama om chu kaulutin puvora choi tur siam turin atira puchuan oma po om rei du lavin achuak zui taboka zanria ai kham ani a dan pa ngai te in tlangwal ton te chu aron chuang kai le masata ber mai mi ti atanga alo hriat ve to awangin puvora chu hlau deuh tak le tri mel de khian a en run renga puvora ero bitmeng kun lap hian thu thlenga chau mel takin a thu thunga tlangwal ton te chu muve om po in alang lo abula rin sangi aron kal nei lai chuan ton te chuan engtin nge I ina in la om tir ngam jok le ti in alo ber ve sara rin sangi chu anui azange mai ani chuan in leng te zinga asual kan ei tir don ati a ti in alo chang ve maya ton te ngai thalo chu akor tlang a pot fan dar reng boka a hlau thong nge mai puvora chu aron ding hluaya pudu oma hnena chuan kazia om to kazu kho thadon ati hul mak mai tongkam bul tak man chu puvora dan ve reng ani a pudu oma po chuan a har fim ri ani hi atiril ru a zan in te chu heta riak nga lo la kalauti asin alauti let ve vata puvora chuan karon ria don chuan mut don hnaya karon chho ve mayang ati a in lampanin a chuk thlanga la pudu oma chuan a en zui ngal wanga kapa idu dan ang chu kapom veka ma se kalta ila tu in nge lo en ko lang chele ti in chahmuam tul chungin apa hne na chuan asoya apa chuan keite chu ngei tua ka ngai hleinem hei damlam kapan taboka ka thei ang tokin lo lam khu kalau en kol ve mai dona lom na te hi in tho zal katum ve lo shim boka hetiringot chuan adik don lo ati ve a ma se zaoma chuan chutia apa na thoka kalsan ngot mai chu a hre ve kher mai a in ngei tua nawa apa bok chuan ka soi tak ang khan ima hun tur zok I ngei tua angaya lom hetiringota omreng zong mi telaka ihniam bik lutukange ati zoma zaoma chuan kakalta ani chuan lo lam te chu thei ngil dai ro in hlo na turte ka hmu ani chuan nang chom na khop te chu ka hai chuak wat ang ati a apa chuan nui var chung hian chuti tur mo I papuya te po in an lo ngak lel viau ang che karing engtika kalnge idu renga ati a zaoma chuan ka hre chuang lo kaldon ro chuan thathar lama po kalngal ma ila kapoi tivak lo ma se helama na tu zual te hi hanzo phot ila ati a apa chu angoi wanga chopo banon to lavin a thauzui ta hala zaoma chuan a en renga ani po a choi atui to bik lo kapa khatianga I om fau te chuan engtin nge ka kalsan thayang chele ati sapa chiara arloite chu antik dial hloma tlangwal ton te anu lal huwa pi chuan an loi kim to lo torchlight nen mewa a chia hnu chuan ar in atangin a chuaka akal thazui nga la an ar in hi an in bula
akangin an in nen in hnei takin an sa a achunga rangva hlui mangin abangatan dap an hmang thung an sak thar le chau ani boka alarin om hmel khap khap hle mai ar lu thuai bun ching an om thom an hriat awangin an ar in po chu tala te takte hian an kal zia to a chuti chung chuan lalhua pi ero chuan an thuai bun sak ve mai ala hlau thong zek zek thin leng len hun chau ala ni tia chuan an ar alo ai ta chuwa mai lalhua pi chu ama che a in ngak ani awangin a thing fak la in torchlight nen chuan rang zetin a in kho chuak nga la arin kongkhar lo in hong huau mai chu mak ti setin a thira a tim song song mai akal chiang nge ni in a hre a then khat chu hlau nei ti hriat zetin an ron chuak sap sap mai bok ar in chunga chuan zoi muangin alut thema ar in chung chu a chun kual deuh pap pap boka ar ai thom po chu a re zui ve tamai bok chuti lai chuan ar in hnung lama chuan ar in chung atanga tum thadop ri a hria a rang mangkhengin ar in atanga tlan chuakin tunge ati tuara ma se ar in hnung lama po chuan mu zui eng ma anei ta chuang lo mak ti zetin ar ho chu loi tir le tumin a buai ta zak zaka a buai pha tak hrep awang chuan a thin po arim teuh mai a loi that tir zowa chuan uluk takin a kal non le thlapa a hma khan kalau kal thai hngil zawk amon le tinua nuwa chungin in chunga alut ta a zaoma chu rin sangi ta ina chuan a thungoi ve renga tlangwal dang te po an ri deuh lai reng bok rin sangi zetla chu a en deuh renga rin sangin aron en ve changero chuan alo hoisan le vat thin a thin lung zong zong chu anei zo tan to ni in a hria a chevel thi ringot po nuam ati em a hlim taka midang zinga anui ringot po chu mu nom ati hlia to mi zinga a om chu mu nom ati viau rualin ati hlim tu ani lo ero chu nuam lo ati ru hle a ma se a hlim phot chuan a du thu sam ani jok thung si mi ti tuina kara kom san hlei thei lova a hriat ta ka chuan hon mai aril ruk ta zoka chuti lai chuan rin sangi chuan zaom dam lo na inayem ni zan in chu iwangui ve tia zo pa in a thutna bula aron thusona chu mi pa chuan asam suk zo chia chu khui hliau pa in zaoma chu amel zoka zaoma chuan engma ani lo seitur ka sheri lo mai alom ti in alo nuya rin sangi chuan naktuk lam enge ti itumang ati chhun zoma zaoma chuan ka hrelo khuwa a that chuan ti tur te hi chu a om ve mai zel ka thing ro hual sa te po lak ka du deuh mange ati a rin sangi chuan iwa phakar tak thing tua tur kan nei to bik lo bin hruai ve te alo ti fiam hal vata zaoma po chuan nui vur chung hian i du le du lo a thu ani mai alom alo ti ve a tap chak lama thu pa lavalai tak pakhat chuan kan sang pate chu kha arui sual wang mai mo lo ni a aron tilang langa pakhat chuan nui chung hian ani ve mai hi a zu te hi adu reu kir lutuka adam rei po karing nek love alo ti zom ve vat boka aron sei chuak tu bok chuan puvora thla in min ti thei ati ani lom ni kha khoi lama puvoran thla vanai su ati vele boka tlangwal pakhat chal ngal lampang pakhat chuan ngoi te u in han ti ngot na a pudo maten huata lola lo se mual ve drama karia ve zana aw tu kha ama hi ani tak ani chuan zan khata hun in rual deuh tho a aw thei chan kha ka hria ka hmu bok asin ati chuak ta a an ngoi thapa poi ani le thiang lawa ka ngai awangin ka sei chuak ngam lok lawa puvora nge hi ani in ka hria ani ati zom le a aron soi tu chu tlangwal poi soi lo le tong tam lo zet ani awangin athu soi chu an lo la thu tak hlom nge mai i soi chiang thei deuem ti in an lo zot lai hloma ani chuan
ka thon thubu ken lu chiar lai kanin tak deuh awangin miti ha dam nan le ri te an lamen tho awangin ka wa kwal mai mai te ang kalau ti a lo lu waw chunga kong kan siala chuan ka kal mek lain ka hmalama chuan sajuk lian zet mai min hnung chon jongin ngokara tangin aron chuak lol maya ati a angoi wangwanga chuta aki a chuan mi pakhat a chuanga mak ka tilutuka ka thungal hnoka kan ri te thlam lampan chuan an kal ngala ka hmu sual thei karin lo awangin nuam lo ka tilutuk chu ka let le taringot alom ati zom le a asoi zo chuan mak ti zetin an ngoi thap hloma then khat chuan kong kalam chu an hoi thup mai bok asoi tu tlangwal po chuan rang zetin kong kalam chu a ena puvora alo ding reng mai sang hlaya dam kor zet mai taksa la chak lo zet po ina tom reng chu a thei zong ani lo te chek ani ang chu a chung te phal lo chung tiang nen a in hol chuak ve ta chuanga kong laka ami to reng reng chuan sang hlaya chu ina viau emokatia iwatei chuak pai jok ve an tilai lei hloma ma se ina atom pai lo zia hretu ta nero thilmak ani vak lo muang changin nundang ata in lam apan ve chat chata nundang leng chuak tu nen anin to ka nundang a chuan rin sang ite in lama len alo ti deuh tlat awang chuan chak lo viau ma se rin sang ite in lam chu zoi muangin an pan dun ta chat chata rin sang ite ina chuan an lo ri deuh lai laya kongka an vaki kar kara an lu zui ve ta ngala in chunga chuan tlangwal pakhat hi an lo hnem lai laya pudo oma po chuan apoi ti du reng reng su a hrezui rei lo topang khatiang te chu atong kam ve reng ani alom keiman puvora chu ka zuk bia ange ti in a chuak zui ta ngala za oma le rin sang i te chuan an zui chuak ve ngal bok sang hlai te thian dun po chuan ngai thalo devin chanchin an han zot ve a puvora chanchin an soi lai puvoran alo hriat chuan a soi tu pa chu kut zung chal hmu mevin i hriat lo tur i hria a i soi lo tur i soi ani i chunga thil thalo alo thlen thei nan tran kalo la ange ti in a chuak zui le tamai ani oma a soi tu tlangwal la chu mi in thlasung tak mi ani awangin a hre om tilutuk chu om ngai na reng reng alo hrelo ani sang hlayan chanchin a hriat chuan a pawng por thar ve le a ka soi kha an oi du lo vei hloma ka zurui wanga te min pu sak mai mai tlante apo hi a zurui wanga in pu sak ve donem puvora ka chunga hian ram huai alu tani ti in a soi ve piap piapa ole khati jong kha tu na tan chuan lo ni le phot chela hun rem chang ma sapera kan chun zom le thuai donia he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe sak ve ram turin ka ngen che a like le comment konga tele aling share dar konga te po thei to pa tran min lo lak pui turin i khongai na sang ber thinlung takin karon ngen ani e kalome